Hello. Going to Vawk kan bay liang Vawk heta hian atel tur ho chu hei hi rotuai so thing heta marchapui le heta beloin ha chuan heta Vawk hi kapit min sa ama sa in chuan beloi po hi tun chu an ta hring om hun ani lawa frozen ta kam hang don ani chuan atirim tuinan heta ron hui le leng maser ania heta dania ani bok ani chuan heta soda chi le baihan ani chuan ta hianin tui ka chuanga gas on anga chuanin ang lawa hian tui voda hianin soda ka thlak ani chuan marchapui hi kan thlak le ang chuanin chi ka thlak le ang kha tui voda ka lo thlak ma sa chuan kan chuang so nga dang te kan thlak lo kan tui chuan a sowa tuna chuan tuai kan thlak to ang thlak Vawk ka thlak le ang chuan hei am hin sa ang deuh vek ania ka thlak rol vek mai don ni chuan so thing po an thlak ani ti khan kan chuang so le bor phatang leng ser te run hui te ka thlak lai kha ka lo record lo ti hian ka thlak vek to na chuan bai han ati han na chuan ei ta min ta rin khom ti zai to mai ti chuan kan off to kha na Vawk le beloi le rotuai bai chu ni to ei thei to ole hei le china bai kasiama hei voin chu Vawk bai kasiama chuan tuna kalau yang ka tur chu ma hei hi bai Vawk le rotuai le beloi na bai ania chuan hei hi arsa fry ania heta hi an thur hang atel lo thei lo ka chei na ani ma hei hi marcha heta salad na kan yang atui bia bang ka bai siam hi mo hei arim te hi apui chem ania
Schön. นี่เป็นมะปะอะตุ้ยครับไหมArsa. Walak. Bọc kệ lại. Mày nói lại. Rồi tôi với chú. Anh để em. Trên còn ngay. Đánh gì mày?
Tuyệt lắm mày. Có phone là có kèm được con. Em có phải đủ vậy. Rồi em cần khó bén lốc nữa. Vawk cái bậy, tưới Vawk cái miếng cho ấy khắm lẩu thật.
Kapure. Chicken. Cái video tê mình sẽ sắp thiên là vàng cả lòng em mình lâu share sắp vé ula mình lâu subscribe sắp vé ru ngày skin mình là vái chung là cả lòng này bye bye vét ula